Mikol do sanga tha pasal tharo room te bung som pakhat na ziak tu Vincent pachuau mual khatan tlan liam le tur chi achuan an malok mual khat lekin akar dan to ang ti vela chuan mecher pheliam zau chuan muta an man mo zual sau an ma amual an chuang chuak le chi atia chuan do thanga chuan do khuai chu abo thlungal ropa silaya ron puang ngal thor bok do thanga chu tho ngal thuaya chak zatin alim chuang ngal silai ron de jok nakha alo mu man ve tlata wangin chulam pan chuan atlan dok ngal puat mai do khuaya pon azui ve ngal zat silai ron de jok na lai an thlen chuan tuma an lo om to lo zen rimero alo lanam chum thung do thanga chu le a chuan an kun hniama rondin chuale pa chuan man hmong ti paina tlan zui le ngal do khuaya pon engma soilovin awum zui ve ngal mai bok do khuaya pon engma soilovin awum zui ve ngal mai bok thui pon la tlan man lo an chaklam le thanglama thom an ria ta wang chuan an in thren ngal phoka do thanga chuan chaklama mi chu awum zui ngala do khuaya po thanglama aliam ve ngal do khuaya tlan thata chuan a thlanga nimbuk che sat chu a ngala eng khosoi set lovin an zuan ngal popa nimbuk kara lo tom chuan chu tianga aron zuan chil chu aring lo viu ni turani asiam po alo lek chuak man tlat lo do khuaya chuan nimpik zinga zuan lupa chuan a chem chuan vai dok ngal zoka ma se an lo in nai man lutuk chu aniang a chem phong chuan chu pa chip chu adeng ri choka a tre ngal thot a thape kana boka ami chut pa chu a hlom ngal noka ni khuwa thalo zui ngal rang takina phuar ngal zunga a phuar zo chuan a una pa liam nalama chuan aliam vele ta ngala do thanga po ami pa chu among phe man zau thin ma se atong pong bo du haulo midang an lo om ve thei ti sharanin film khur tak chuan a zui ve zela malama akun pheidan dan lai chu a riat na thatak chuan film khur turin aron tur zual sawa chumi rual chi chuan a bok phek ngal thlopa alu chung loka chuan thalfanga ron thlong ngal fuwa thalfangin a pel rual chi chuan thut chua zok pa a thalan thla ve puat chuan a thel ve lo ti hriat tak hian tuwe mo hi a tre chuai ngal raya tre thom lo chuan a lam chu film khur takin an pan thama thingbul phe na tuwe mo lo thoko kok chu muta a pan hnai thuaya a thin khuar laya tak a thalfang chuan alo fu chu ni in re dam don lo tia ria engwanga tinga in ni an ti ngal tuara ma se beng chuan thom a hrazui ngal zat asir lama tanga amaron ve tu thomani do thanga chu amika thluk pa thanglama chuan chukla in asir lama thom ma ria chu thanglama tangin ave chho ve ta thung ami ve pa thom tom na mun chu a thleng trap tia natur tre that thom a hreta uluk taka bi nu chuan do khuaya thing phe na tanga kun chuak ka chu amuta alo fai fuk zau ta ka chuan do khuaya pon aron po ve ngal thuaya thom an han ngai tha eng thom man hriat tak lo awang chuan zui zel to lovin an mi tha te beng chu hlepin an ral thuam te chu char sokin do khuaya mi phur be pa om na lam chu an pan ta zoka do khuaya chu thluk pa po alo harve chialo ni do thanga chuan phi tho lop pa hian I tong that du lo chuan I piang ve kher hi in chir ngotang a han tia ma se eng ma la chu a zo zui hau lo an mi man pa hruai chuan an kholama an len ngal para kong za ve velan kal hnu chuan an pasal tha te nen an in tok ta pasal tha do khara le chal hriama hovin tlangwal somni zatin an hnu an ron chui hi lo nia do thanga chuan an china hril lai chuan siam pora chuan engzan ngein tha alo ti ve chen le ngal do khara chuan chu ti ani chuan ti hian in mi man pa chu kholama let pui wang photang o ti le in hera ruala kholam pan chuan an kal ta wanga
khova rualin khua chu in pallutin lal in an pan ding ngal lal in an thlen chuan an chanchin ngai changin upa ho po an lo lakim thap mai do thanga te mel an mu chuan an thoveng huai ti chuan mela hai the ani lo lal razi ka chuan taya kha tu ngein ron kai hoa a han tia do khuaya chuan kapu hepa hi thu zofia kan ron manani karin danin pani vel chu an bibo man ni in ka ria alo ti thuaya lal razi ka chuan an mi man pa chuan melwang wanga tlangwal engwanga hetiang thil ti hinge inni a han tidam thlapa chu tlangwal chuan engtin ma chang lo lal razi ka bok chuan trong du lo khachu afin thak lo viawang hey ka pasal tha te hian trong tir dan cha chuan review don ania na tor kher nuwa trong chu i du ani chuan i thu ani voi khachi ka zot leng che engwanga hetiang thil hi ti nge inni a han tilea a oki chu dam dap ma se palzam chi ero ani hau lovang le chu tlangwal la chu alangoi tlat maya lal razi ka chuan do khara chuan mel zawa do khara chuan chu tlangwal chuan phi nging dota i chang don nge ka thiam thil karwai ve don ti in room zet hianan mel khui mai chu doi zep deu tan phe chuan khur zoi zoi na thamani ome do khara hi a mai tlang a rual rem lo ve hle maya amit pong chi ni in a mai hi achiknek nuk baka sapui hamna aser do mai le ngal a hesa tan lo chuan nel om lo tak hi ani ve shima chu tlangwal chuan melton zak zak chung hian ka soyanga min nu nangem aron ti tham ta chalmai lal razi ka chuan i soidana ziraniang chu zep thlen hlekemo dot pakhat po atel chuan nangma le nangma in thatti na ni mai alo tirum al thunga chu tlangwal chuan ani ka soyang ti in heti hian a soita chipui khuwa kan nia kan hnung dewa khan kan kho then om pasal tha ral ru malo kalin kan pasal tha chu vela hena mong kon kho hovin aro sum tam tham tak an lak sak thu aron soya an khomi tu po i that the ni chuan farzol lal pa buk sailovan lo man tha tok tak aphal thu aron soi boka chumi beisai chuan kan pasal tha chu vela ho chuan kan ron thokta ani ati chuan an ngoi zui thapa do thanga chuan in pasal tha chu tu na khoya nge om a han tia chu tlangwal chuan in thom kan hriat rual khan chak takin kan tlan che nga la thui tak kan tlan hnu thlenga min zel tak sia wang khan kan pasal tha chuan lo lam bun tur cheuin min hrila ama chuan anaw nen min kal san ta ni kha tin alo chang le a upa keisa ta chu ron nui hakin pasal tha dam thalhel chi mo chu tiang mi chu ma chonan buai thak na kania a him na turani chuan engthil ma ti hre an nei ngai lo aron ti ve chara chu tlangwal po chuan an pasal tha kho sak dan an ngai tu chuan keisa ta thu soi chu dikati ve ta kher mai a thin rim nu no viu thungani he tlangwal hi thang luai ani in ser muna hian an omna ala reilova anu nen chau an kho sa thina anu la chuan thabial voi ni lek liam ta khan boral sanin ama mai na kho sa to ni thang luai a chuan lal ralji kalam chu hoin lalpa kan ti sul kha siam tha thei rual ani to lo ma se ka chunga hian za ngai la i khuwa hian ka chen zui min phal sak chuan ka ti sul te kha rul zo lo mai la ka thei to pakhu bo turin tha ka thong ser muna hian chung ta ti tur ka nei to chuang lo van lai tla ang hlau ka ni to kir le po ni ila ka thian te pani an kir ve to don chuang lo fa kan pasal tha hian min that le don tho tho a han ti chuan an ngoi ngal thap mai lal ralji ka chuan thang luai a chuan melwang wanga ril ru tak tak a soiti a hre thei tlangwal zanlama ka thutlung na ka hril don chania voin na chu kan mi man ini angin kan mi man te kan da na yom ve photanga yani aril tram le tram lo te an zota arila lo tram vi to niang ala bar lo thu a soirang e mai zo thing ten bar tir nu chuan rip chunga khungin tuk thuan bar a hun to mai don bok nen
atuk chuan bar kham lama an thu hriat te bo zui chu an ti ta zoka lalin chu chu asanin an trin tari ani ni hni aliam le chuan nun toya te pathum po an ron let ve le ta an thu hriat te lal hne na an han soi zat chu an ngai dana pel hlom kher mai uparo manga chuan chu pasal tha zat chuan do ta hmuam reng mai ani mo aron ti chuak hiala uparo buaya chuan ral rumati ming putlak po ani nak lo chu don muam ani ngot chu le alo ti ve bok lal ral ji ka chu angoi wang nu chuan chi puitlang wal thanglue kha han ko teu tin tlang au pa chu an mel ngala tlang au pa po rang takina chuak zui ngal muam da om vel aral nu chuan thanglue po aron lang ve ngala lal ral ji ka chuan luaya in pasal thale ral ruma hi engtiang che in him nai ngen ni ti in an zota thanglue chuan ngoi deuh wanga chuta lalpa ka hriat sual lo chuan pasal tha chu vela le ral ruma hi annu te u naw an in ka hria a han tia lal ral ji ka bok chuan ani le luaya chu vela le in lal chi puilal katina nia anin ti thiam viawem a han ti le a thanglue chuan olal pa chi puilal so pasal tha chu vela thu a om ani ber hian ka thathin aron ti chuan lal ral ji ka chuan ole luaya kalome ikal thei to e tin thanglue chu akal tir le ngala thanglue chuan hu chuan lal ral ji ka chuan ole alan dan chuan khoni kanep don ni inalanga an khuwa kan valu chil mai don nge an ron chat hun kan nga kang ti ina upa te chu an mel kuala soi mai tur helo chuan an ngoi thap mai lal ral ji ka vek chuan valu chil ngotila poi soi lo nu naw tam takin an tur ve ngai dona lo ngak ngot donila eng ti ka nge eng tiang in nge che tan ron tho don kan hre bok si lo a han ti zom le zata upa chul lo fa chuan lalpa heti hian rem kan ruat china a tha berem chu ka helo kan pasal tha te hi mun hnia thenin an su khlek lo va bi tha sela chuta an chet lak da na zir chuan malak zel dan po a hriat thei mai long mo nge ni an pasal tha te chu kan va bum chuak ve zok don nui deuh hau chung chuan an ron tia an nui ngal hak lal ral ji ka chuan bum chuak la lo ve a nui var chung hian alo tia uparo buaya chuan ngoi teu kan pasal tha te po hian rem ruat na thate an lo nei ve theya an thu hriat sak ve phota thalo mo aron ti khawa an pom tlang viu ni turani an lo buk chil sap ta ka chuan lal ral ji ka chuan chuti chu zan lama kan rel thale mai don nia tlang au pa nang kan pasal tha te zan lama ron chuang kai turin han hril ta che a han ti zui ngal zata mong kon lal in thom chu athamar mar kher mai an ro rel chu an du rum tlang hlea a bikin do pora chuan a du rum fal hlea ani du dan chuan an khualu chua an khotuala an pasal tha te machon mi tur ti hi ani top mai ni thu mu mero an nei thei meulo ato pa zong lal ral ji ka chuan ole kan han soi manga khan thinarim tlang hle tialanga thinrim po thinrim thak hle ani ral ruma kam che kual dan hi khodang te rew hian an hriang ti po a hlo om zo kani kan kho mai tibal thei tu avai virtlat mai sia kan chunga thil alo ti to khachu eng po ni sela kan kho ming chiat hi kadu haulo aka hi kan chip ti rana tulani a han ti chuan pasal thari vunga chuan lalpa min lo hre thiam la kam ni khat lekin rot na kan siam ve tang aron tia lal ral ji ka chuan e khai ingoi thei ka ti reng ani han soi ta che alo ti thua ya rivunga chuan lalpa heti hian kalo ngai tua pasal tha le tlangwal ten ser mun chu pan sela tlangwal te chu khoda ya lo om se ti chuan an lal hne na thil om zia chiang taka hrilin an pasal tha chu kan kutamin peturin ti la chutamin lo chan da na zir chuan kan bo zui to mayang chu aruna in run ngot ai chuan poi soi lo ten an tur nep davin karing ani
ahan ti chara anahan ngai tu awang wang nu chuan a aya rot na nei tha om chuang heklo rivung arot na anga kalmai chu tha an ti tlang ta ani ser mun lalngur liana chu a pasal tha ral ru ma chuan avil na in a beng ria ta mong kon diklo na a cham chu ngun to boka mong kon kho huat chuan a ho lur to mai ani heti lai hian pasal tha du liana ero apu ta khuwa azin bo pi thung pasal tha thuam liana po ral ru ma kho sajia chu alo chik ve renga adik lo na chu man fak theilo ma se thilenge mo tak tum ane ani ti chu a hre thei ani chi pui pasal tha chu ve la tlan ho ta po khan an lal mang vunga hnena an ram chuak mong kon khuaten an lo lam buna wangin anaw te pathum a chan thu dotin alo hril ve poka lalmang vunga chuan mong kon kholen ziale pasal tha an nga zia a hriat ve sia wangin tong pong nor chu angam der silova chu wang chuan a pasal tha te ro rala che turin alo hril ve me poka chu tiang ril ru an lalin apu ti chu vela na hriat chuan a unaw pa te khuwa ser mun po mong kon khochunga anlung oilo thu anlal benga chuan an fa zawa lalmang vunga chuan wai chuti le zela lo ni mo engwanga ser mun khuwa ta chu mong kon khochunga lung oilo nge an nia tinan zo zui ngal zata chu vele chuan ral ru man a hril ang zong zong chu a hril ve ta veka lalmang vunga chuan alo ni mo an kholen na le pasal tha an nga na so an hreta ma mani enge mo kan ti chu angai do na ni chu ati nu chuan ser mun khuwa lam kal tur kan tir ngal fata tul a han ti zui le zata chu vele chuan lalpa ke ma nge hi ka kalange alo ti thuaya hetia ama akal hi chuan ral ru manen ruah man na an siam thei tura anga yani lalmang vunga chuan ole a thae naktu ka liam ngalang che tlangwal pani tal hruaila aron ti ngal thuai bok chu vela chuan tifu in ti takin lal in chu a chu asan ve ta a ser mun lalina ve thung chuan ral ru ma chuan lalpa lamtang tur hi kan dam mai donem ni kan pia khuwa chi puite po so an min thei mayang alo ti ve me boka lalin du tok ke kani in ti ve ngat awang lai po pasal tha ni ve ta chuan khodang pun chu alo du I kholo maya ekhai ruma izam tamayelo tu khuwa ma pun buai kan ngai hleine kholian eng ang po hian chaklo na lai an nei veka chu kan man fu chuan chumi mang chuan kan phi thluruai thei nga ya nia alo ti ve thunga lalngur liana vek chuan ruma mong ko ni kai chuan lal ina ichung kaiem a han ti le a ral ruma lo bu muta mu chuan lalin chunga chuan nula emo tleirol naupang thlengin mu inayem a han ti zom le zata ral ruma chuan o mu e tleirol pani mai tlang thazet zet mai anom tin anmo nu po ala thazek zok hle ani ti na changa lalngur liana chuan chung ho chu kan bitum masak turan ni kan mananga ka hnen inron thlen nuwa kan malak zui zel dan tur chu ka hril leng cheu ati chuan ral ru ma chu ameng ko mai ngoi te lalpa mong kon khuwa chu tun nge dai lu tang alo ti ngal thuaya lalngur liana chuan lo buai su karua man vekto tin tlang au pa lam chuan mela tlang au pa nang tlang herata thian ho kha vakote a han ti zui ngal zata tlang au pa chuan hu chuan a upa te lam chuan hoi lea karua man na chu thain tiem a han ti khomoi le nu noa upa ho lal tlon le ti lom lo hlau reng renga khosa te chu an lo bu ngat hloma pang herata thian thum an ron thlen chuan lalngur liana chuan hera hei thilpoi mo takti turin katir don sewa lo chama thiang lo ti kha in hrengreng don nia ma se tu man in thil ti tur hi an hre tur ani lo ti in azuno chuan tla pupa ron hoi chuak le in mong kon khuwa in panatul don ani khual thangin in vathlenganga anlal fanu emo atunu poni se tu emo ber in ron man ho tur ani lom man lam kha chu a thatok viawang ti hre sa ula a han ti le a
Pang hera tlangwal om thadu lo zet sual rong bol bak thiam anei lo emoti mai tur chuan o le lalpa naktuka kan chuang nga lange alo ti sam e le ngal lalngur lian chu nui vurin herang nge I fel thin mange tina daran ben sak thuka chi puile ser mun hi khoin hlat lo takania tlangwal chak thapa ngai tan chuan kara zan po riak lova thlen thei ani pang heraten mongkon an pan ni tlai lama chuan chu vela tapo ser mun an ron dai lut ve chia chu vela chuan lal in pan ngal chu thabera a hriat awangin ral ruma po tlo masalovin anaw tenen chuan lal in an pan ngal wanga lal in an thlen chuan lute an han dila tlangaw pan lo chonin an in zui lut ngal lalin chunga chuan ral ruma po alo thule vung to lalngur lian a chuan kan pe unaw tela zukni cheu chuan engtuin nge ka wang khuen lo loi lu ve tak alo ti dam thuama chu vele chuan lalpa kan lal thu kenga lo kal kan nia tin ral ruma chu an mel zawa anui suk le ngal lalngur lian a chuan ayang thu chunge mangvunga chuan aron zakje tir chewa han soita che hei ka upa ho tenen hian kan lo ngai thlange alo ti ngal thuai bok chu vela chuan an lal hne na ado thu soi boka tanga tranin nangni po hi mongkon kholaka inlung oi zan lo ni in kan ria ma kan la ho donem niang kan lal chuan ati ani a han tia lalngur lian a chuan chulam chumonia atul huna chuan karon hril mayang cheu ngai thata kan lo omphot mai teu ati chum deu maka a hmalak na alo in rol ve tum anom chu alom vak lo ti a hmela hai rual ani lo chu vela soile tur hrelo chu angoi ran maya lalngur lian alo chan dan chuan ati hril hai hle ti hriat tak hian ral ruma chu amel le zau thi lalngur lian a vek chuan mangvunga chu heti hian lo hrilang cheu keiser mun lalngur lian a hian ma kalameka chu lo ngai chang ve photro ati in lo ti don nia okidam deu zo ka ati ta ka chuan chu vela point ole chinmin han hril ve zung thei ula alom om viewang kan lal hi thil tile phut thin ani awang hian engma thelova om reilu tuk chu atlin lo a hlo ome alo ti ve ngal zata lalngur lian a chuan amai maya mang ka chulo thungoi mon se ni mai ani lo chuan alal chuat thum dup khopin karon bin mayang tin anui ngal huwa chu vela po anui ve vur mai an soi turte an soi zo ta ka chuan lal in chu chua sanin ral rumanen chuan an in zui chuak ta chu vela chuan ral ruma chu an lal malak dan chu zot viu ma se ral ruma chuan ka hriat pui haulo ati tlatawangin chu vela pon azot zui du tabik lofa mongkon tlangwal za som nga zetle an pasal tha za thuama dokhara le valupa zahnu na hovin ser mun lampan tur chuan an chuakta do thanga te unaw ho po an tel ve a thang de la chu rammua avoi khat chuana ani awangin a hlim kher mai a thal hnung puak zan chung chuan akal nui ver reng mai ani hemi rual hian chi puilam bi fia zui turin tlangwal pathum an chuak tel boka anni ho chu pasal tha sat luayan a ho ve thung ani kara zan hian thang ta an chak tlang boka zan khatan riale chuan an thleng thei mai to tura an in ngai ani zan riate bola korte kamzol lai an buai mam lai chuan do thanga chuan pasal tha do khara hna pakhar chome ka han zong don em niang ti ina han rona do khara chuan in pe phot te chuan va zong ro ma se silai kha man lo ram in tum don nia ramchin hriat ani silo tia lo chana wang chuan phur takin do thanga le thang de la chu anin zui chuak ta enge hriat ni siam porala chuan rong ka bol tuitlat ati mai boxi an piamual chu chuang chuakin chuk zong in an zo thangat ngata luite hnar kin an thlen chuan an veilama perka in sahnu ta chu an han bia an rinai takin sahnu atam lo
Mase do thanga hanwak zau hlek chuan sajuk nuthar takhi amutatlat rang takin thang dela chu ako mu thuaya an chui zui ngal mual ni zet an chui nu chuan an thang dewa chuan silian vak lo hi lo oma chu si lam an hoi thla chu an hu chui lai nge main si tui chu alo liak lap lap lai chuan muta phim khur takin an ve thla zui ngal thoman dim thiamin thi thot danin azir boka nai tak thlengin an save lai ral khel mi lovasiam chuan an ve theita do thanga chuan a thalngun lian le khauzat mai chuan kuaikul popa a thla zui ngal chumi rual deuh thaw chuan thang de la thal fang po adok chuak ve ngal zok sajuk chu azuang zoka chak zet hian thlang lama atlan thlangal puat puata do thanga te pani pon chak fe hian an zui ngal korte pakhat zo thlain koyan chuang chuak chia tia chuan an thlang loka silai puak chuan hre zui ngal silai puak rian hriat chuan an kal chak sawa an sahliam kha kutan lo thlang nge ani an ringa an sahliam ani angin tu kutama hlan an tum tat lo korte koyan han pel thachi chu mi pathum hian an sajuk lai nge chu an lo bial lat lai an muta do thanga chuan kha kan sa lai chun lo thatta ni mo apoi lo ve asa tam thova kan chan ho mai tur la ni a han ti nga lang langa sajuk lo bial trai tu ta chu an ron hoi rang kher mai pakhat hian kan sa lai ani in sa chu kan va mu si lo ve lungoi lo ti hriat tak hian a ron ti ve ngala do thanga chuan nui sang chunga pan na in hei ka thal fang pola bur vualom hei anaka in thoi ve hlekani hi ti in anaka silai mu thoina a mul tril phe that lai chuan ko ka thang de la ero chen mai in pe atina lo ding ngoi ran thung pakhat chuan nui hak pa hian tlangwal hei chu ka sani in thiar fi hlim mai ro ati chang tarat mai do thanga chuan puwa hei hi isamonia ikut thak nga so tluk pui thamani chem le kut lo thak lo ma ula he sa hian anu ka tha tho tho don ka soi to ang khan indu ani chuan kan chan ho theyang alu po indu le in chang don nia pantun nei kan la nia wangin han in phur borvel apei om lo tlat dam thlap hian a han ti vele a pakhat chuan avamak te fove o kan sa kan ti chun kan sa ni mai kalson luitir kharin ngaya moni chule ti pain do thanga chuaron pan hnaya do thanga do theina pona tlin don lo ta ni inalang achu ti zong chuan mo kan ti dona ka sahliam chuilai ania in thal thawanga hnuk thla poni heklo min chu pui hlek su ati ve tatlat mai chu vele chung mi pathum ta chuan an ron hual ti ti ngal do thanga chuan amal te te a chiang fa hrana mel pa hian min nor lui hausu a han ti zoi sapa an hruai tu berni om tak chuan a tha heti hian kan buena chu kan chingfel mai aniang chu ke himin ma chon la i chak chuan i sa ngei ti na nianga ka chak le kan sa ti na niang inga mem zuam ti hriat tak hian a ron ti ta do thanga chu khisaka engma soilo chu ti lai chuan thang de la chuan ani kha zongi be mi ni lo ve inga mani chuan ka ma hian ron ding ro aron ti ve ta chak mai chu pa chuan nui var chung hian achema phora thang de la lama chuan ain herta thang de la chuan achem chu phor ve in anin ve zui ngal chu pa chuan thang de la lama kun phei zok pa hian achem chuan thang de la tai bor vel tai phei hroi tumin aron tlan tlang hal puat thang de la chu alo person zawa chu pa in siam rem le ma chuan adok chuak ve ngal zoka achem chu chung lam le nuai lama chuan an vai ton ngal zoka chu pa po chuan alo khak pernal nala thang de la chuan top san thutin sir lama avir ngal zoka chumi ruala akut vai chuale pop chuan atuma thel talo chu pa lo in dan tumna ban chu a uai ngal no mai thang de la chuan hnai chil ngal thuain an tlo thing thi noka a ngonga chem chuk tu ngal ran chung chuan do thanga chu ka ti don em ti mel hian amel ngal ngara do thangan alu alo thin mat ta ka chuan ole
duila chu pial ral lama katir thei che ma sen un dik zong nei turin inun ka zuang hei khuwa pon thima nai tran to hi sa hi ichan ho zok te angu ti na kai tho ta zoka chumi ta chuan trideu tak chung hian kan ti palani e tin ngai dam andil na satamai do thanga chuan ngai dam di langai reng reng lo tiru ichan thuai thuai angu ati point insania keni lo in rol ve na tur om lo ve ti in an thlang lama chuan an in thiar filim ta daya do thanga chuan dela engtin nga niang kan panhi chuan kan keng zo om si lova a han tia thang dela la chuan kan thiaranga ni mai lo zo tok om vela bung mok mokila kan in chop chho zeu zeu mayang chu ati chuan niang miang ti in sajuk pum khat chu mun lia an han bung mok moka thasuyan nga dun boka bung khat mok chuan an putavu vu mai sajuk lian takani bok nen an rit viau mai an buk nai ve deuh taka chuan an thil put chu ngatin an chhol chhina an put bang la tur chuan an kir le ta an chomna hmun an thlen le meu chuan khuwa thim chiang to hle an thut wang nu chuan an buk lam pan chuan an in putran le ta an buk an va thlen chuan an lo e dual mai do khara chuan e khai thangte sajukin ka panimo hetiang te chuan min ron pun mai tur chewalom in han purit dun em khop le ngala alo ti ngal zunga tlangwal ta chuan an saput lai chu lo la thathua in an lak bang la tur chuan tlangwal som vel an thok chuak zui ngal bok siam pora chuan thangte tu ka zong nge alo ti suwa do thanga chuan dela ka ni hi hei kan dela pui hi alo rin tlak tak zetani ti in an thil ton vel chuan soya siam pora chuan alo kal velo chu o a han ti le nu noa do thanga thu soi chuan pasal tha za thuama beng a ver deuh ni turani engtin mo thangte kan saliam min chu tu an omiti alo ti in a han zot chiang le a do thanga chuan nia kha anaka an lo ka thoi ve chuan lamin kan sa ni hi an lo ti ve tlat mai sia soifel nan in ma chon kha an thlang mau mai le ngala hei kan dela pui hian anu nero azu asakta ramani kha pathuam dela in bei lai chu muve ula chu mit khapna chang in she hau lovang ti in a thian pa chuan fakpa zawa pasal tha za thuama chuan animo nok sak thean laniang em ati tadaya do thanga chuan karing chialo an tlom ching em mai an ho tu pa la khan dela hliam na kha ayan kol ve shat lo chuan abana chelek le lok to lovang alo ti sam e thunga pasal tha za thuama chuan a that chu engpo ni se film khur tluka omlova kan beng kan chitlan deuh a thang ala ti rama do khara po chuan nia beng chit deuh chu sual lovang alo ti ve bok sa te chana an rep zo nu chuan zanria an bar zuita zan lampo buena em tok lova an tling tlak le nu chuan zing taka tuk thuan chu sajuk sanen puar el evin an han bar le a kalzayan rel le ta zomatha an kal le chuan pasal tha sat luele tlangwal pathum po chip puilam pan turin chip puilam hoi chuan an peng zuita ani midang zong ta chuan ser mun lam chu an pan ding le ngal ngara bak chelen hun vela chuan ser mun chu khodai hnai deuh taka chuan ria mun an suala duni sela chu azana zan pon ser mun chu an lut thei to ni ma se zan luai chuan atuk tuk thuan bar kham vela lu chu an du zo ka wangin so ma po tling lo kal tur vela chuan ria an thlang ta zo ka ni zan po ti buai tu nei lem lovin an tling tla vele maya thom chuan an ngam ani to lo wangin thom po an dim viau mai atung ni tlang san viau to nu chuan tuk thuan an bara in chop nai lu tuk chu daivak le ramkal ilo velin an hmupal a hlau oma wangin an riana hmuna chuan atam zokin ser mun khuwa alutte an lo ngak donanga ser mun kho chung chu do khuaya siam porale an kho thir deng fapa lian tor tup mai lai chuanen
pasal tha za thua ma hovin an lun masadon ani za thua ma te chua nu chuan an thom hre pha alo om tur do thanga le thang de la po an chuak zui ve ngal bok ni van lai zol ma de chuan ser mun chu pasal tha za thua ma te chuan an in pallu ta ser mun khomi alo mu te chuan an lo en du kher mai abikin do khuaya chuan an mit afubik dewe moti turania nula te phei chuan an en zui ngal vong zel za thua ma chuan nau pang pakhat felto takhian kofa wala lalina min hruai theangem a han tia chu nau pang chuan ai alo ti tlata za thua ma chuan nui vur chungin ani le aom na mun min ko mu theyam an ti le poin ai ti bak chan na an mulo siam pora chuan kadol dai don ceremony le halo ti man mo siam pora thu soi an ria chule ring mang khengin a trap tamai siam pora ngei lutuk chuan abeng cheng a han ti zui thota chu nau pang trap po chu abang chiang le siam pora bok chuan khatiang mai i tra zel chuan ati man chau tia chu nau pang pa chu ron kal na in lo sha thiam ram teu aril ru hi kim zan lova in thlahun mel taka aron ti ta ka chuan pasal tha za thua ma chuan o animo kan ti pal zo kani lalin om na kan han zon mai ania alo ti dam thuama chu pa chuan lalin om na te ako mu nu chuan lalin lampan chuan an kal zui le ta lalin an thlen chuan pasal tha za thua ma chuan lu te an dil nuwa lalin chunga chuan an in zui lu ta diaka lalngur saya chuan rum ula lo mel chung hian khoilam mi ngei ni a han ti bung ngal nguta pasal tha za thua ma chuan lalpa mong kon mi te kan nia ati man chau tia nang ni nen engma soidun ka du lo alo ti ngal lura pasal tha za thua ma mit meng chu do khuayan a mu chuan lalpa min lo hra thiam la voi khat chau kan thu soi hi lo ngai thram te aron ti ngala lalngur liana chuan room mut chung hian indu chu soi ula kalal in hi chu san wang ang cheu ka pasal tha in lo ti da na katlang wal te ka chuatir ve ma cheu hian a han ti le chura pasal tha za thua ma chuan soin omzia anei don lo ti hria in lalpa kan soi lo zok mai ange ma se min ngai thatura hun in siam du lo hi ila in sir nge yang ti le in her mak chuarwala chuatum chuan a pen zui ngal pen ni vel a pen man chautia lalngur liana chuan dingro a han ti thota pasal tha za thua ma chu muang changa in herin lalngur liana chu amel ngar mai do khwaile siam para chu chemai thei turin an in ring ngal hle lai chua ero a hoi vul ringot thung lalngur liana chuan min va za lo ve kalal in chunga ngei kawa ve temin ti khang lan chu le tlangau pa ka tlangwal te vakote a han ti ngal zata tlangau pa chua tum chu lian chu chuan khoi mai kal don lo ti in tlangau pa ma chuan ading ngal muk maya alian ro pui mai si tlangau pa hlau lu tuk chu akat ngal rok mai le ngal do khwe chuan tu ma khan thom chu ring hlek su thazaya dor cheu tumin kan ron luta ani lo zong amin han nek chu le i khua hi akang ralai thiri duem ti in lalngur liana chu avauta cher mai lalngur liana lain alo hlau der mai silo mai cheu chuan tu nge kan in siem a han ti tuara an thoma chuan ser mun tlangwal ho pon lalmual an ron pan ngal trak bok an chin bi tura lo om ve do thanga ta chuan an lo mu ve kara lalin chunga chuan an tumangin thila kal lo ti hriain do thanga chuan dela kan tlangwal te khazu ko mai ta che kein kalo bi zuyange ati chuan thang dela po rang takin atlan le zui ngal lalngur liana tong zo chia chu pasal tha za thua ma chuan nai chil thuain nai taka an mela shete lul mai pasal tha to he pakhatina bum kual thei lalini hi kan hai hau hleine khonga I pasal tha don mua ma chuom a han ti ve ngala lalngur liana chu thin rim kher mai au pa te la chu pupe hantingam re nganom lo an thungoi thap ringot mai ani
lalngur lian chuan vin zathian in thil ti man hin mudon khop se chil deuh nak hian aron tile rama do khoe chuan ka u nau pa ka pa te man khom tu I pasal tha don mua makha kan kuta min pe nei lo chuan tu ma hi damin in chuak lawang I tlangwal ta chuan an ngam le min ron lu khung sela an ngam le min ron hal khung sela mi pa chuan dam ni chir thui vak hi kan tum hleinem a han ti le ta ka chuan upa ho chuan hriat chian chakin an beng an ron do ha hloma lalngur lian ala chu a thin rim nain a thunun zo vek to thudik hra-turin a in hnuk hniam thei to tlat lo heti mek lai hian pang herale a thian te po mong kon khua khual pang zin angin an lut ve to a lem chan an thiam boka rin hlel na mit menga lo mel tuma an tong hau lo mong kon a zan khat riak to in an in tinel om thiam boka khual tha en takin an lo en hloma pang hera hi tlangwal mai tlang za pui om lo tak ni in om thadu ngat sela chu nula lama po to ve tak tur hiania ma se that chiat ba ka anuna chia in mi ranvul kuthang mai te hi aching viawa na thok pe mang si lo hian akam la chu a hlein thil tu ya thei fu ro bok nen mi lo a thlai lak ruk mai te hi achin ema wangin walu pa te zil na po voi duai lo atok to ni huaisen lama ero a huairo fu thunga sapui zim na po hian a ma hruaya atang zat ngam le tlat thung loi si a huaisen na hi anlal pa po hian hria in tun truma athil ti tura po hian ama lo chu hantir tur dang anom bi tlat lo pang herale athian te chuan midlen rutak chung chuan mong kon khotual chu an fanga an rin phak ba ka mong kon khua alo lian mai chu makan ti hle ani chutianga kholian lam mungai heklo pang hera thian te phei chuan nuaman ti view ni turani cham deuh riang u an ti deuh sek mai le ngal ni an cham na chuan pang hera sual lama thluak chak zet mai chuan laltunu do pui le do niangi te chu a hre thei tamaya ma se buai thak ta chu hemi te u nau hian lalin an chua san khat view mai hiani ni mi khual tan lal ina len lua han kom ngot la chu thil ti chi ani der silo an tui choi le thing phur tur chan fu chu an ti thei chun ani ta chu la chu ton fu view angai don ti a chiang view mai boxi ma se pang hera chu athil tuma a chiang boka lo chama tum hau lo hun tha mel ran chung chuan a man modu hau lova a thian te aril ru ang pu phave si lo te tan la mong kon cham reina hun tha alo ni ve bok nen ril ru thu mun lo tak chuan hun an mang ve zela thang de la po akal chak boka pasal tha do khara ten an om na mun an ron son nai bok nen a po thuaya chinan hril zung nu chuan film khur takin sermun kholama chuan an kal tapar para lalngur liana chuan a olian pui mang chuan ama avau bet tu ta chu han vau zam an tum thin ma se ama lu chil tu ta hi mong kon mi sang ten ni tlat chuti mai maya vau zam chi an ni tlat lo sermun pasal tha thuam liana chuan lalpa in chunga khan thil thlenga omem ni karon lu do ne a han tilung lunga lai chu apek chuan idu le lo lut lati nia khalaya aulung lung khan kongro asulo alo ti mi mai si pasal tha thuam liana chuan odanga hria ta ka chuan lalin lu mai chu ti chia angai talo deuh ni turani atu ate po chu ni ula kan lal kha in kun mor point to kani chuan damin tuma in chuak lawang a han ti vei ku ka tuma la chuan an ron chang der silo heti lai hian ral ru ma chu a u nau pa chu vela te khua zinga alo liam dai mai le ngal lalngur liana chuan a ma ami te chungun takinan ena inti lo top turin ti ani nangni mitlem te hian engtin nge nungdama khua in chua san ta kang le ti in han soi thai tum viu ma se a ma om te chuan eng he huwa an ngai lo ti hriat takin a upa te chuan phuar ngau mai si chutia a upa te chawan ngai saka a hriat lai chuan lalngur liana chuan a banglaya asilai tar chu thut tumin chet an la thuta ma do khue chu alo tla zep man tlat lalngur liana chu alal in chua talet hol khop chuan alo tlo ngek maya
lalngur lian a po a tre ve thot mai chu thom po na thuam lian an a hriat rual chuan lalin lei ka puya chu na zuang kai ngal zoka lalin kong khar chu abo thangal rop bok ma se tum lo deuin lai chu chuan alo tham kang ngal nola lalngur lian a tho chuak le tur chi a den nan chuan an mang ta te reng ani kha an ek dun ngal thot do khua chuan he kho pasal tha hi iniang mo nang po hi in pasal tha don muam a chuan adot bolin alo phiok ve to chen ni lo mo iron lu du da na khan tin alo din ching ngal mia thuam lian a chuan a ma tlangwal la upalo tak chu an mel wanga tlangwal tungai ni a han ti chuak phonga do khua chuan min hre du mo min hre khopang ke hi do khua ya lalral ji ka tupa mong kon tuiliak ka ni a han ti chuan thuam lian a chuan thil thleng tur o mang chu arin hriat thei ngal ruaka thuam lian a vek chuan ani mo engwanga kan lalte hi thu hnuai ngot nge in ni a han ti le rama do khua ya vek chuan in lal hian thazaya dor du heklo khonge in pasal thado he zat ral ru ma chu om a han ti zui ngal zata thuam lian a chuan ka hre hleinem ati zo chi chu lalin tuala tang chuan silai aron puak thuaya silai mu chuan do khua chu thoi thuak mai do khua chuan heu khati zong khan mo kan ti don ati zo chi chu silai aron puak ngal thuaya lalmuala tlangwal ho chu an thlungal phok mai do khua chuan in chau chuani kha ti pain thuam lian a chu achem fongin an chu ngal bura thuam lian a po ni kho hrelovin alet zui ngal der do thanga chuan a thal chu a chua zoka a thel du der lo mai le ngal ser mun tlangwal te chulal mual le a che vela chuan an let phung to ma se an buzola na chuan tloman tum hau lo ti hriat tak hian an la tang khau ve thei viu tho silai le thal roi reng thei ni to heklo an chem phorin an in pomchil tranta mong kon tlangwal englai po aral be zir reng ta chuan inveng ton chung zelin an ma ami ta chu an vai thlu ngau maya do thanga ero atlan koi zoka atlan pel ta chuan thungal nok bok ama thlop zat chuan thang de la po aron dok ve ngal zok zela siam poran lalmual thom an hriat chuan chule ti paina dok chuak ve ngal zoka lalmuala tum thak pa chuan a feilian puile a chem chuan vai kual ngal fura an hoi kual zok chuan thingkhon phe na tanga do thanga ka tuma silai lo lek da lai chu awa muthuta ranglu tukin a fe chu kho dok ngal puat chu pa rokil mok chuan awa khoa a kho tu thapek ana boka a hnung ko panga chuan awa in kilbur ngal ngur mai do thanga telama tlan phei puat pa chuan ama aser mun tlangwal pakhat chu an vai thu ngal noka do thanga te bula va thlenga an pathuma inveng ton chungan han tal tak mai chu pui takani pui tak ser mun tlangwal te chu asamin an sam hian ni berome an thal zoi mai ani an tlunem lutuk to ti ser mun walu paina mu chuan an tluk zo ma tlom thu an au chu apui vatani lo chuan an mang thei tak ngial don ti a hrengal mong kon tlangwal te la chu an tang khom thiamin a chang le an dok chuak phuta ser mun tlangwal te chuan engki man khan lo fai vekani berome ser mun walu pa chuan kan tlome kan hriam kan da kan tlome aron ti tak lo lawa chuan mong kon tlangwal te chuan tu hril hriat hran ngai lo hian an hriam choi lai chu an lek niam ngala mong kon tlangwal zinga khampuyan malpui ru tliak khopa sa na adong ti lo chu liam na em tuar anom lo nun na chan la anom ve hau lo bok ser mun tlangwal te ero mun li a thena mun thum ve lai an tlu man tlat ser mun tlangwal te khan silai chu met puak lo sela hetiang thleng lo thei hiani an tlangwal at so an tuar ani ber in beina thoma re ta ka chuan pasal tha za thua ma chuan lalngur lian ale au pa te chulal in lu ka puisanga ron nor chuakin pasal tha thuam lian a po lai chuan aron nor chuak ve bok pasal tha za thua ma chuan lalngur lian a chu an tham dak ora enro
thazaya dor cha kan tumlaya tu khum cha min chon san ra chu I muem a han tia lalngur lian chu angoi ngar thung mi pui ho la chu an fa ta ruang bula an lo trap vong hloma valu pa za nu na chu lal lu ka pui sanga chuan lon chovin mi pui ta chu ron kal khom turin an tia an ron kal khom nu chuan ser mun mi pui ta u hetia ron che thi kan du da na ni bik lo ma se in pasal thado he zet ral ruma in tie moni khan don manga kan lal fa pa te bum chuakin a hruai chuaka tin ral ruma khosak dan zong chu a soi fai ta lenga chuta chu tiang chu thil thlen dan ani la chuan dot bokin in lal thu alo fa kan khoti chiat tumin man la mek ti po kan ria chu wangin hetiang em thleng lo tura kan du awangin thazaya in lal ron biang masak kan tuma ma se anina lo du silova hei hi kan thleng ta ni ral ruma chu kan kutamin hlan ula tuma hi sala po kan hruai lovang cheu a han ti dapa mi puiten chung thu an han ria chu ral ruma an chelo bor thom aron chuang ngal lalngur liana chuan chung thu a hriat hnuah po atuang alati chalui tlat mai le ngal zoi fia taxi hian nang ni do thu bol mai ril ru thang ni ne chi kani velo in thil ti man hi in lam don khop alo ti ve super a thu soila chu tu manan bengkhon hau lo thung valu pa za hnu na bok chuan in pasal thado he za chu khoyange aom tuna hian kan kuta min hlan ngal ro a han tile langa tu manan chan tak lova chuan pasal tha do khara chuan mi puizinga ral ru ma chung te azong ngal ral ru manu puile afarnu te loading chu an kianga mi te chuan an ko mu thuaya do khara chuan a pan na ya khonge ral ru ma chuom nel om na tel hau lo hian a han tia ral ru ma farnu chuan tukin zinga chuaka khoi nge panatum engma soilo alo ti ta ka chuan do khara chuan ngoi wanga dotin soilo mo tun hi dot soi hun ani hau lovania don min hril ti ka hriat chuan aman chu sang viawang tia avaule na po chuan engdang ma a thlen ta chuang lo ral ru ma chung puinu le afarnu a chung te hian khoi nge pan atuman hriat puilo tak ni inalang tlat si mongkon pasal tha te chu an hanin ron khom naka thutlung nan siam ta ser mun chuan chua sananga ma se tlangwal som velin an bi zui reng thung don ani adang zong chuan chip pui an pan ve thungang lalngur lian a hnen a chuan I pasal tha don muama chu kan hu ma lo chu kan chol don lova in chunga kan che thona wanga erle du na ril ru I put kha dabo makro I be mi kan ni lo tin digna hi atlova anget ve mai ngai lo midik lo tran nana tha tho chiam hi mani in ti chian na mor mai ani tun hnuah chuan I pasal tha te mi zia hre masalo chuan an thu soi zong oi vek ngai to su ti in valu pa zan hu na chuan a zil nek le ngal lalngur lian ala chuan an thu soi chu beng ronga a khung tlat lo phubalak le dan ba ngai tu anei lova ril ruin an chevel pasal tha te alo dap kual dai thunga mongkon pasal tha le tlangwal te chuan an mi tha ruang te chu seng hoi puile vek photin an seng hoi zo chuan kong laka an mamo tur angte an vai khom nuwa ser mun chu an chua san le ta ani chunzam le zel tur